Tuk chuanin kan inkar hi awm thei a, tin hei Muantea pawh unau a nau Muantea pawh mahni lawkah chawi te an ti chhuak bawk a. Rote hi ka lawm em em na chu hei khua puite pawh hian an lawmpui thinin ka ring a, Sabiraka khuang kaih hi min phuar kawmtu hi ni ve tlat mai a, keipawh thu leh hla lama ka tui tanna a ni tih ka sawi fo va, chu chu ni piah lam hei Rotea te ho in an han phuam a. I Sabreka khuang kaih ka enkawl ve lai zawng zawng pawhin ka hming ti mawi tu an ni. Chutiang tak chuanin Taitea te ho nen kei ain thahnem min ngaihpui a, khatiang an lo tih kha a ni a. Tah chuan hmangaihna zu hmangaihna zunzam te an han tih chhuah te khan i ka lo lawm hle a. Amaherawh chu a zirna leh thil dang training avangin an reh vang vang a, a tunah lehkhabu tha tak tak a ti chhuak. Kan ti ta ila a a luang chhuak zung zung a ni ber e tunlai chu ih ka lawm hle mai a, a chhan chu thenkhat chuan ah lehkhabu an ziah zung zung te pawh hi an han ti a, amaherawh chu eng eng chi nge hun tha kan nei dawn hi kan hre miah lo, chuvang chuan tih theih chhung chuan lo tih zung zung mai hi a lo tha hle mai tih ka rilru a awm a, keipawh kha kan tihchhuah tir hnuai erawh te te pawh min hriatpui anga bu hnih bu thum. Kum khata tihchhuah te kha ka nei ni. Khalai kha ka ngai tawh a ni. Dik chiah chuan keimahni a luang chhuak, keimahni kha mi boruak khan awm a kha kan duh thu i lo ni miah lo mai a. Chuvang chuan Rotea chu tiangin i Pathian hun remchang a pek a, an ti chhuak ta zawih zawih te hi ka lawm a. Tin chu chauh lo in Central KTP lamah an program pawimawh takah enna a lo thleng ta tih script an ziak an buaipui te ka ngaihtuah hian i Hmana KTP a a lo inhmanna han ti teh ang tih a nu leh pa zar te pawh nia nga march ka rilruah chuan a nu leh pa zar hi a ni teh meuh mai a mahse keimahni pawhin kan zir hi lo ngai ve hle mai a khatiang tak maia Central KTP programme a script ziaktu nih hi ih an tam lo a ni rote hi a hmasa ber in niin ka ring khatiang a bik tak a nih chuan maw anmahni an sawm a ti ngat phei chu chutiang tak chu a ni a tin kha thing serh te kha mi tam tak group ah hian kan en a book of the year ah ka thlang a ni lo tih te an awm a amaherawh chu pakhat zawk an han thlang ta a mahse ka rilruah Mina a awm an tih ziaktu nih kha a hlu em em a ni. A thlan hi chu an han thlang chiah a, lawmpui tawn awm dawn hian ah chumi zawk chu ni se an han tih hian rilruah hian eng emaw hi a awm ve duh reng khawp mai a, chutah tling lo an thlan lo zawkah pawh ni zawk se han tih kha chawimawina ropui tak a ni. Tiang zawng zawk a rilru a awm thin a, chuvang chuan hei. Kuminah pawh ruh te pathum palina ni em i lehkhabu ang lo hi. A pathum na nia mahse a pahnih kha chu hran a bik deuh special deuh tam a. Mahse chu a bu han hlawm mahni copy pawh ni sela chutiang tih theihna chu ih thil harsa tak a ni. Tin ih ti thei tur pawha Pathian ina ih hlawh an pe te pawh hi ti teh ang tih zel chuan thil hi harsatna tam tak hi kan tawk thin a, an tihchhuah ve duh pawhin sum leh paia harsatna a ni pawh kan hria pastor fapa an ni ve mai a, a hma zawngin sum leh pai harsat dan kan inhriat pui vek a ni tih pawh chutiang tho chu ka ni thin a, amah chutiang khan Pathian remruatna zelin ih a nu leh pa te pawh chawi mawiin ka hria a, vawiinah hian tin Muantea unau inlungrual tak mai an tih hi. A lawmawm ka ti a, ka unau te hi thu leh hla lama tui hian awm miah lo a, ka lehkhabu te pawh inchhiar ang em aw tih ka ngaihtuah thin a, chuvang chuan unau inhawng rual deuh te hi awh chang ka nei thin a, tin chutiang bawkin min support tur fa te hi ih awh chang te awm ve thin a ni, a chutiang karah chuan Rotea tin a nupui pawh hian a thlawp tha hle nih ka ring a, chutiang ni lo silang chuanin thil hi nupui pasal a lo inneih tawh chuanin tih tawp tawp mai har deuh mai a nia, chutiang taka chhungkuanin an thawh hunah chuan lawmawm ka ti a, tin a dawteh ah chuan Rote hi tunlai thalai ina an ngaihsan chhoh dan pen hian ka lawmpui tak zet a ni, a tha lam zawnga mina an ngaihsan. an hriat nih hi thil harsa tak mai a ni a, tin a thuziak atang pawn lo ngaisang thei hial te hi ih ka fakna a ni a, chu chu ka lawmpui tak zet a ni. A chhan chu thuziak tam tak kan nei a, amaherawh chu a positive zawngin Mizo hnam emaw thalai emaw fuih zawnga thuziak chhiar tur hi kan ngah lo a ni. Chutianga. Enge mawl mang tak ang reng si han chhiar hriat thiam mai theih si. Tin, a thuziakah pawh ah e ani chu a ziak mai mai lo a nih hi tih tura thuziak hrang hrang beh chhan ang tih te hi thalai hian an lawm em em mai a, ka hmaih lo a ni tih hi tam fe ka hria a ni. Tin, a status hial te pawh hi tam tak ka hmu a. Chu chu Pathian malsawmna dawn a ni a, tin a thawhrim rah pawhin ka hria a, tih hunah hian Pathian malsawmna dawng zel tur ka duhsak a, tin thil dang dangah te pawh hei kan sorkar officer te an ni a, a dang pawh a la ziak zelin ka ring a, ka nghahhlel deuh pawh kha ziak puitling thuai turah ka ngai a, a chhan chu detective novel hi ka ziah chak em em a nia mahse chhui pe a ngai a. Mina a a ziah mai thei hnu chhui te chu an inchhui tir nawk nawk khan a ziah mai thei a ni. Mahse khami piah lam kha kan mamawh tawh a, forensic thil an ni emaw tin enge interpretation hrang hrang kha a lo awm tawh a, khatianga ziak thei tur kha niin ka hria a. Chuvang chuan hei pua pui leh pua kan beisei a hlawhtling chho zelin kan ring a, a chutiang taka Pathian malsawmna dawng a ni a, vawiinah hian a lehkhabu ni eng lam panin An tih te a thupui te hi kha hun chiau hun chiau vut chunga ka len lai hian an tih te kha ah a lunglen thlak ang reng a lo ke lungleng ve thin em tih ka ngaihtuah mahni chu ka tia min kawm ve na kei chu ka lungleng ngai vak lo ka ti tawp a a chhan chu mi lungleng an han kur an han sawi ang hian ka awm ve ngai lo mahse ngaihtuahna fim hun thil ngaihtuah ngut ngut hun kha chu awm a ni. Mahse lungleng an kur a a, enge khawvel piah lam an thlir chho vel vanram thleng si lo ang vel kha kei chu ka ni ve luiin ka hria a, ih amaherawh chu khami thilah pawn literature thuk tak kha a lo awm a ni. Chu chu chuti rual chuanin a lehkhabu hming ho hi a lunglen thlak riau mai, han nei tawh pawn ni eng lam panin an tih chu an en ila chhiar hi chak awm nghal a ni. Tin, chulai chu chumi rual chiah chuan a positive title hi a ngaihnawm ka ti a, niang lam panin han tih khan chuanin a chhunga thu kan hre chiang nghal miah lo va, mahse keimahni min hip chunga beiseina nena min chhiar tir thei tur thu pui an vuah thin hi a ngaihnawm ka ti. Enna lo thleng ta tih te pawh hi engtin nge ro te hian a phuah chhuah leh ka hrilh ruk a ni lo maw te ka ti hial a, a chhan chu ih enna lo thleng ta han tih kha a script a ni emaw kha mi in buatsaih lai ka rilru a lo awm chu keimah hian min rawn chhun tlang rai a hriatna ka nei a ni chu chutiang te chuan entia Lalthara lo piang ta han tih ngawt ai kha chuan enna lo thleng ta tih kha khami enge a va awh tum a kha maw. Tiang te te kha rote hian an thiam khawp mai, thing serh han tih te pawh hi ih a hlu khawp mai a khatiang khan chutianga Pathianin a finna ngaihtuah na fim pe zel tur chuan duhsakna ka hlan a. Tin Pu Apui hi ih a awm loh hian kan lam ve fo a ni, lehkhabu release na te hian chulai chu min lo hriatsak ve se ka duh a, ih amah vang hian ih keini pawh hi thu leh hla lamah thui tak kan pen ve phah a ni. Lehkhabu hmasa ho zawng zawng kan harsat tlan zia te min hriatpuitu a ni a, a rote thil nen kan vah vaih dan te pawh min hriatpuitu a ni. Chutih karin senso ah thil tam tak sengso in min lo buaipui thin a, vawiinah pawh hei rote lehkhabu hi an buatsaih leh te hi an publish sak leh te a lawmawm ka ti tak zet a. Tin chu chauh chin lovin kan naute ho te pawh hi ka tia hei publication board a kan rawn awm ve pawhin a sample kan siam tir ve hram hram thin a amaherawhchu kan induhsak tam thei lo khawp mai a ka lawm thusawi ve na a ni ih an han pawm hi chuan khami an englo ah hian khami sample siam na ah khan chhung ngei turin ih kan beisei chu ni ka ti nghal mai thin a amaherawhchu zawnga za chuan pawm sak loh chang te pawh nei ve tho va heng thil te hi kan inpui tam thei lo em em a amaherawhchu a hma zawng zawng a. Keimah chauh ni lovin Sabereka family kha maw Sabereka khuangkaih family te min lo kaihhruaina leh min duhsakna kan lawm thusawi lian ve na a ni. Lehlamah chuan Rotea pawn press dangah pawh hi a chhut tir thei em em ang a, amah chu a pua pui a, en chhan entir a kan han ti chho zel te hi kan intheihnghilh lo va ni tih entirna te pawh niin ka hria a. Chutih rual chuan lehkhabu chhut hlawk vak loh zia te pawh hre chiang tho a, mi tam tak promote tu nihna pawh hi vawiinah hian ka sawi lang duh a, le ka sawi tam ta hle mai a amaherawh chu vawiinah hian lawmna tur ka ngah em a, rotea min duhsakna ka lawm a, vawiinah hian ah pandal zau tuk a mipui khat hmawrh a lehkhabu release duhsakna ropui tak dawngah ka inngai chu aimah chuan nge inhre. tawn maw engkim in share tawn thei kara lehkhabu release hi nuam ka ti ber a, i Rintei te pawh kha Taite nen Apuia nen Pu Apuia nen khan join in an release ta em ka hre chiang chiah lo va, Pu Joseph a mawni thla tu a awm a tikhan paliin Taite te choka kan release kha nia chuan pasal tha te nen nung pawh kha a ni tho mai i eng nge ho lam deuhin kan release a ni chuvang chuan a hmun hi chu tuhran a ni. Amar chu min duhsakna a leh mahni kut chhuak ngei release tlak a min ngaihna min duhsakna hi ka tan chuan a hlu tak zet a, hei Pathian malsawmna duhsak chungin lawmthu ka sawi a ni. Awle, kha thleng ka sawi thei se ka lawm e.